Vice President Evangelist di Lamadal Pangaisara Secretary Evangelist Wasomdoa Assistant Secretary Dulal Ram Siam Tari Treasurer U Lian Thang Kuya Finance U Laram Thanga Religious Activities Evangelist Laram Faka Social Activities Chairman Tangwal Gelal Kan Zuala Recorder Dula Felina Lal Ite Tansua Ania Menghoki Kan Dial Hruaitu Atana Tansua Te Ania Nian Chachme Chokok Mai Andi Po Mishing Ve Mai Ania Kan Tello Hian Kan Be Kapap Na Kan Puina Tello Hian Kan Ba Di Nguk Chuan Di Thei Ani Don Lo Ba Chuan To Pa Trong Trai Na Le Thiu Ti Le An Ro Re Na Te Hop Zong Se La Kan Pui Kan Rai Don Ani Ule Alo Ome Trong Trai Na Te Ule Olal Fa Kan Fa Su Berfana Bi Em Tu Sati Som Tele Pali Khawruhlian Halai Te Tuom Tharte Arsat Na Le Woina Lafa Min Kai Woi Ava Te Hruaitu Thatak Tak Min Pe Kava In Apa Sai Ni Te La Long Tu Katot Se Ikai Hruaina Leong Kuina Wangi Te Unto Year-end Meet Te Kan Han Nei Te Ya Khosang Atangin Lalpa Helai Kortai Puna Khomi Kucha Ro Kuile Poi Mo Tak Mai Har Na Turat Kucha Te Kan Nai Tha Lalpa Min Om Pui Ni Ti Chiang Takin Kan Shria Kan Lo Te Ema Ite Na Long Tu Kan Lo Sui Le Oke Chuan Sang Ti Le Som Ti Le Nga Khawruhlian Kan Thalai Te Hruaitu Tu Te Kan An Thang Su Ka Nai Ma Lo Ding Te Hi Lalpa Ilu Te Tu Ma Kan La Ne Mishing Ve Mai An Ni A Hi Tel Lo Chun Eng Ti Ta An Ni Lo Amai Ro Chun Tang In Ni Kai Hruai Chuan He Bial Tan Hian An Ni Eng Si Chuak Tu An Ni Thei Ni Kan Thian In In Ne Ra Chang Fin Na Kan Nun Dil Sake Abi Kin Kan President Te Kan Secretary Te Lalpa Nei Mal Som La Fin Tak Le Idu Dana Ro An Re La Khawruhlian Thalai Te Min Kai Hruai Te Turin Fin Na Kan Nun Dil Sake Ini Abi Zui Tu An Kai Hruai Te Kan Zui Na Konga Po Lalpa An Ma Ni Sai Mai Tak Le O Taka Hruai Luang Ta Kan Te Turin Lalpa Min Kai Hruai Te Gum Thara Chun Kan Biela Hin Pason Na Ro Puya Thatak Tak Min Dira Che He Kan Hruaitu Te Khaltang He Ti Ro Pui Tak Tak Mu Kan Cha Kan Tua Ikut Kiang Lima Kanon Kan Rolling Chum Chu Kan Ril Boke Di Suale Di Ting Lok Nam Takan Nei Ve Ang Chum Te Chu Lalpa Nei Ngai Tam Che Zena Chang Hian Anil Ruwa Tharau Tiang Nim Om Pui La Helai Biel Atan Mai Ni Lo Mizoram Atan Enton Tla Tak Rapin Poi Mo Tak Tak Min Hruai Kai Ni Tuin Fin Na Bi Holang Che Jujukan Lalpa Yesu Krista Bi Lo Sujukan Dile Boleh Kan Lo La Ding Se Mani Lo Puinan Terbaik Ayo In Sebagai Ketua Pengeh